Daifim tuize Mizoram chhung ngeia siam rintlak leh quality tha litre 500 atanga litre 500 thleng kan nei a, tin litre 10,000 zanga leh litre 3000 bik hi hmun heh lo thei ang ber turin a tung sang chiin kan siam bawk e. Aizawl khawchhung free home delivery in kan pe a, khual khua te pawh an sumo dinna hmun thlengin kan dah sak thei bawk. Tin, kan lawm em em thinna ber chu min dawrtu ten dawr in nuam e an ti fo thin te leh min lo dawr nawn fo thin te hi a ni. Daifim Enterprise, Bawngkawn Shalom Veng, Durtlang Road, Suzuki Showroom thlen hma, Phone number, 9862377430, 9612588763. Chem leh hreite pasal tha hrang lura bung tawpna ber kan lo chuangkai ve leh ta e. Hrang lura min ngainat saktute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a, naktuk zan hi Good Friday zan a nih avangin kan han awl zawk ang a, ziahna hun ka nei dawn tlat lo. A tuk leh zan atangin thawnthu thar uluk lutuk liin ka rawn ziak chhuak ang. Ka theihna zawng zawng sawr chhuah kan tum ve leh tak tak ang e aw. Chhiar leh nghal pawp mai ang. Ruaipui kil tura bung hmun lam te an han inbuatsaih chho zet zawng. An hlim a sangin an lawmna chuan van a tawng tak meuh meuh a. A tak takah chuan vanva lam mite lakah khan an tlawm dawn sa ni tih hi an chiang em em. An khua ngei mai pawh chu rauhsan a ngai ngei ang a. Thisen tam tak leh nunna tam tak a luang ral dawn tih lah hrilh chawp ngai hauh lova an chian sa em em a nih laia Hranglura te thian hovin chhanhimna hmuna humhimna an han nei tak tak a, an aiawh an han ding ta a, tunah Hnehna ropui tak mai lawm thei an han awm te chuan an hlim a ti zual a, Hranglura leh Vulmawi lah ni se lang zan liam ta lamah thu an thlung fel thlap tawh mai bawk nen. Ngurkiman thuama kan thiana hi min chet khalh dawn der mai ka ti. A naupang ber siin nupui min neih khalh dawn ngawt ta chu nih hi maw. Hmeichhe lam hawi ngai reng reng lo a nih vei tehlul nen. Nupa ni tur hi chu engkim hi lo rem thlup zel an tih hi lo dik a ni, tiin a nui ching deuh tai tai mai a. A rilru ruahmanna ah chuan a rang thei ang ber a palai tir ve chu a lian em em tawh a ni. Lalmuala fatute an buai mup mup mai a, chumi karah chuan Hranglura te ho pawh khawnbawl min in lama inkawm khawm ve laih laihin Thuama erawh a dan ngai tein fatu ho puiin a buai leh em em tawh a. Hranglura pawn a pu silai ngei mai chu a kiangah mut tir deuh zar rengin a chul leh hauh hauh thin a. A nu hmuh hlana nghak hlelhin chu silai a nuin a hmuh hunah eng ang takin lo dawng sawng ang maw tih chu a ngaihtuahna luh tu lian tak a ni lo thei lo a ni. Chawhnu her a ni chho ta a, rammua chhuak ten hranglam an han thai tak tak ta chu a khawpum pui mai a thlir rawn thupin Hmuhnawm an tiin an mit a tlai em em a, an chhuang tak zet zet a ni. Hranglam thai hmuhnawm ti taka thlirtu a bikin rawlthar leh mipa naupang rual phei chuan ka tlangval ve hunah zawng an ti rauh rauh lo thei lo va, chu chuan an thinlungah huaisenna leh pasal tha nih chakna a pe lian tulh tulh thin a ni. Hranglam an han thai zauh a, Lalpa berin khaw mipuite fuihna leh lawmthu te a han sawi zawh hnu chuan Ruaipui kilin an ri zui ta mup mup a. Tlai lamah erawh Hranglura te ho pawh an tih thin dan ngai te a, ni tla tur thlir liam a leng ho ve leh hal halin Thuama pawh an kiangah chuan a ding ngawih leh run thin a. Zan lam a ni a, Hranglura'n lungmuang taka Vulmawi a rim der der lai chuan Ngurkima leh Thuama erawh Hranglur atana palai hna thawk tur awm ang mi biaiin an vir kual ta zak zak mai a, an biak te lah an lo phur em em zel. A chhan pawh Lalpa berin thu a lo tiam lawk tawh a, harsatna an tawk dawn lo tih an hriat chian em em avangin chu chuan a ti phur zual lo thei lo a ni. A tuk khua a han var ta chu an lo tum lawk leh ruahman lawk tawh ang ngeiin Lal inah Hranglur atana palai hna thawk tur te an chuang kai ta ngei mai reng a, Lal chhungkua pan chu chu an lo hriat ruk lawk a nih miau avangin tha tak mai a lo dawng sawngin harsatna leh buaina An siam lo hi ni ber mai. Khaw mipui zawng zawng hriatah sawi chhuah a nih tawhna chuan palaite tawng pawh ti nuam ve hrim hrim a ni. Lam a thui tham a, tin, thudeh kilh mumal tak an han nei chho ta bawk nen, bung hmun lal tan tak pawh a fanu hmakhua ngaihtuah tel a ngai tlat a. Hranglura chuan chang danga kan leh chu thil hlauhawm tak a nihna lai a awm ve tlat, an la inhre chiang tawk lo ve kher kher bawk nen. Ngaihtuahna fing leh mumal tak mai siam zui ngatin Hranglura leh Vulmawiin Zawlpuan an phah ta mauh mai. Zawl puan phah chungchang erawh sawi zau duah lo mai ilang, lo inchhiar zau ve hret ta ulang thenkhat a hre chiang tan ninawm a chang ve thin bawk si nen. Zawl puan an phah meuh chuan thuthlunna fel tak an nei tawhin thutiam a zawnga thutiam ril ber leh thuk ber a ni a, thihna chauh lo chuan Chu inneihna tura chu a tichhe tawh lo vanga dai dang tawh dawn lo va ni tihna tluk a ni a. Chutiangin Vulmawi pawh Hranglura ta a ni chho tan der a, Hranglura pawh Vulmawi pasal tur dik tak a nih zia a lo lang chho der a ni. Chu chu Bunghmun Lalpa ruahmanna fing tak a ni a. Hranglur hi makpa tan a duh mai piah lamah khawsang khua te nena inzawmna nghet leh zual an neihna tur kawng a ni tlat a ni. Zawlpuan an phah tukah nikhat han cham muang leiin khaw lam panin khaw lam pan turin Hranglura ten an rilru an siam fel ta hmiah mai. A chhan pawh khaw lam Pan thuai thuai a, an chhung leh khat te kiangah pawh thil awmzia an thlen ve thuai thuai a tul dawn tlat a ni. Inneih hun tur zawng zawng te a ni tur nen lam an ruat fel vek tawh bawk nen Ngurkima leh Thuama tak pawh an hmanhmawh ru ve em em tawh a. Palai tirh ve hlan mawlh mai chu an nghahhlelh a ni lo thei lo. An hawn pahin an lungdut an lungdi te vang khuan tlawh hawng ngei ang a, an uluk tak maiin an titi pui ngei ngei turah a ngai ang. Vulmawi ten hlim tak maia Hranglura te ho pawh thlah liamin an lan theih chhung chuan ban an invai tawn lauh lauh reng a. Bung hmun tipar vultu leh Bung hmun khua tena an chhuan em em. Bung hmun par mawi ber an tih ngei mai chuan khawsang khua a mawi dawn tih a lang ta ruih mai a ni. Ngurkima leh Thuama lungdi te khua pawh an tum lawk ang ngei maiin an tlawh kawi leh ta ngei reng alawm. A rei a ria muan loh theih loh hian Ngurkima leh Thuama an nghet churh mai a, zan lam a ni a, An lungdi te runah kaiin uluk tak mai leh chik takin an han titi chho ta chu Hranglura'n nupui atana an tlak tur leh tur loh te a lo fiah kauh kauh tawh bawk si nen a rang thei ang bera palai tir turin thu an han thlung fel ta chu Chu zan chu Ngurkima leh Thuama pawh an mu mumal meuh lo, phurna in a nawrna tlang hle a ni ang. A tukah tuk thuan bar leh zet tura an han chelhna te pawh chu an hnar lo chauh chu a ni. Tuk thuan an han bar fel a, chak thei ang berin khaw lam hawiin an duk ta par par a, an phur tlang deuh hlek nge mawni dawn ni, an kal chu a chak tha par par khawp mai. Chhun an han chawl meuh chu. Ti chiam chi kha ti chiam chiam a engah kan han kal vak vak mai chu le tiin an innuih tlang ta he haw hlawm a. Chutianga zinkawng hlimawm tak mai leh hmabak eng tak nei ni a inhria a, khaw lam an pan ngar ngar hnu leh karah zan hnih lai mai an riah hnu chuan Hranglura te ho pawn an khaw ram chhung, khawsang ram chhung ngei mai chu an lut thuk leh em em tawh a. Karah zan khat erawh an riah a ngai dawn thung a ni. An khaw ram chhungah ngei mai Muang siai a, an buk sual hnuai a zal deuh ar ar hlawmin an titi ve bal bal hlawm reng a, khawchhunga awm selang thut muan ar a khuang vel tawh ang a, lam thui tham tak mai kal an ni bawk nen reilote ah tui em em mai hian an muhil zui ta sak sak a. Chutia tui tak mai a hrang lur a, muhil bawrh bawrh mai chu Zanlai ar khuan hun awm vel a ni tawh ang a, kai thotu leh kai hartu awm ang mai a, a mut hmun atanga rawn thu chhuak nghal hlawlhin Thlanchhia hian a lo bual huh zuih tawh mai leh nghal a, a kianga mu te chuan a kianga mu te chu mutui hle lo selang zawng Hranglur a rum leh dat dat thin a khan hre ngei ngei ang. A mumang a ni tih a han hriat avang chuan a han thaw hawk mai a, amaherawh chu a han tho chhuak thawm leh a han ri deuh hawk chu tlemin a thawm chu pasal tha tan chuan beng verh chi lo ni nge maw ni dawn ni, a kiang mai a mu thuama chuan a hma zawng a Hranglura rum ri pawh hre lo a nih laiin Hranglura tho chhuak thawm leh thu chhuak thawm leh han thaw hawk mai chu a rawn man fuh ta chat mai a, la mu deuh reng chung si hian Hlawmpa i nuam sam meuh na nge, enge harsatna i nei em ni? tiin aw a rawn chhuah thum ta dat dat mai. Thuaman chutia a rawn biak takah chuan Hranglur chuan han nuih deuh hak pah hian tlemin a han thlek deuh a, Thuama pawh a rawn thu chhuak ve nghal mai bawk. Ngurkima pawh rawn harh ve nghal zatin, Engati nge in mu tha thei meuh na nge? Buaina kan nei nge ni a? tiin Thophang aw tel map lo hian aw rawn chhuah a rawn thu chhuak ve nghal der a. Hranglura chuan zep leh i nei hap map lo hian a ka mumanga dik tlat lo a ni. Kan vangkhaw lam hi hmanhmawh taka kan pan thuai thuai a tulin ka hria. Ka mang lamah kan vangkhua chu nasa tak mai a run niin kan tual zawng zawng te chu thisen leh ruangin a khat tlat mai a, kan la tlai lo turah erawh ka ngai e. Ka chhungril lamah hian na taka nawrtu ka nei leh ta nih hi maw? tih pahin a tho chhuak ta nalh mai a. Chu zawng, mang mai mai a niang mut a la chhuak alawm le tihna chi ni tawh lo. Thuama leh Ngurkima pawh rang taka rawn thu chhuak tho chhuak nghalin an puan chu an thlep tha sawk sawk a, mahni mamawh turte ngawi reng a buatsaih nghal mawp mawp hlawmin buk tualah chhuakin an meichhe chuan han chhep alh hluah a. Meichher tur thahnem tawk tak mai chu puah nghal sawk sawkin chutih pah chuan vaibel an pak talh talh hlawm a. Hranglura chuan a thiante chu han melhin kan hahthlawn em lawng chu maw ka mang mai mai avanga kan han tlan fo mai chu a inthlahrunawm zozai hle mai a, a han ti chhuak chu. Ngurkima chuan, A, hahthlawnna tur a awm reng reng hlei ne. Inthlahrunna tur pawh awm chuang lo. Engmah lo thleng lo ta nih leh lawmawm lamah ngai ila. Khua kan thleng hma deuh hlek dawn tihna ni mai lo. Tia lo then sukin tuisik an han lem bawrh bawrh a, Mautheiah paisa thlapin chak thei ang berin meichher nen khaw lam panin an liam ta puat puat mai a, an khaw luh khan pui ber mai. Chhim lam atanga lut an ni lem lo va, hmar lam tlang dung atanga lut tur an nih bawk avangin meichher pawh chu an dim duh lem lo va ni. Theihtawp chhuah tlang mai ang aw tia Hranglura hmahruai pen chak lutuk ta chu a um zuitute pahnih phei chu a hnungah an tlan titih der tawh a, an khawram chhunga riak muanga sa. Engemaw tal beisei hawn pah tum an nih vei tehlul nen an riah hmun atangin khua chu chawhma kal vel chauh mai a ni tawh a. Hmanhmawh phe leng an han pan dawr dawr ta erawh kawng te chu tawi tawk tawk mai hian a lang a, tlang leh mual leh ruam te chu an pel puat puat tawh a, chauh leh hah reng reng sawi hman a ni tawh lo. Khawfing a chah hun hmain an khua pawh an hnaih ruak ruak tawh a, a kawng chin an bel teh hlarh tawh bawk nen meichher pawh ti hlum thap tawhin Hranglura'n inchhuih bah palhna nei map lo hian hma a la hruai ta par par zel a. An lawi luhna tur kawng an chiang tlang bawk a, nakinah zawng an khawlai li velah tak mai chuan Hranglura'n vang tan chho ang aw tiin kawng pangngai atanga pensanin a luh chhoh pui ta pawp mai. Mahni in lam pawh pan hmasa ta lo chuan amah Hranglura ber chu Lalmual lam pan ding nghal nalh a nih avangin thaw deuh huam huam chung hian a hnungah Ngurkima leh Thuama pawn an theih tawp a chakin an zui chho dawr dawr zel a. Lal in an han hmu pha ta chu Hranglura'n a la him phawt e, kan la tlai lovin ka hria a han ti sup a. Lalmualah han ding khawmin Hranglura chuan zawi thawp sut hian Keiin kawchhuah lam ka pan ang a, ral hi an lo hnai ngei dawn a hriatna ka nei hi fiah ka duh ngat a ni. I chhungte pawh lo la kai tho lo phawt mai rawh tiin Ngurkima chu a han melh a, in pahnih khan sum hmun erawh lo mawi tlat ang cheu. Kan tum loh mual atangin lal in hi rawn luh khung an tum mai thei e. Tu man kai chen hin rawn kai tur a ni reng reng lo, lo kap thawr thawr mai ang che u. Min ngaihtuah reng reng si u tiin ngawi reng hian chak zet siin kawchhuah lam panin a liam ta daih mai a. Ngurkima leh Thuam atan tak pawh engmah hnialna leh sawina hun a awm tawh lo. Thawm dim thei ang ber a, kai zui da de de in Sum hmun thim laia pawn lam bih deuh reng chung si hian thut hmun an rem a, an beng leh mit an dah uluk ngang mai. Hranglura erawh chak tak mai a liam par parin an in lam pawh a la peng ta chuang reng reng lo va. Kawt chhuah thlen ve leh chuan uluk tak mai hian a beng an chhi vang vang a, khua a thim chiangin thla mang lai a ni deuh kher kher bawk nen. Khaw lungdawh kiangah chuan lungdawh phen deuhah chuan a han tawm kak mai a. Ama thawri ring zual leh a hah zual a han reh fel hnu chuan muangchang a leiah chuan han bawk riai riaiin a hlauhthawn ang leh a mum ang a, a lo hmuh lawk ang chu thleng dawnin a lang ta tlat mai. Thawm ni awm tak chu a man ta mai reng a, han thu chhuak lehin khawthlir tlang lam te chu han thlir vang vang a, chutah le vaibel pak eng zauh zauh chu hmu tel ta tlat mai. In fimkhur lo hle mai maw? Tiin ama hriat tham lek chuan a han phun bal bal a. Vaibel pak en a hmuh theih tawh loh hnu, hmuamda hun chhung awm vel a ral leh hman ang a. A han ngah nghah leh det hnu chuan leiah han bawk leh ngatin a beng dawhin a han ngaithla leh vang vang a, thawk pawh a thaw ngam tawh lo. A beisei ang ngei thil a rawn thleng ta. An khaw lam hawi a mi thahnem tawk tak mai a rawn pen thawm chu a beng chuan a man fuh ta mai reng a, a beng chakna hmang tangkai thiam em em mai leh a ral hla taka mi lo kal hriat theihna hi a tan pawh nakin zel a tangkai tur zawng a ni ngat a ni. Amah maia ral lo lian mek chu lo dan chi niin a hre lo, a che sual a nih vaih zawngin a khaw pumpui mai chuan an tawrh phah ngei ngei dawn a ni tih a hriat chian em zawk avangin a inher that a, khawchhung lam hawiin a kir zui ta nal nal a. An inzawnah chuan han ding chatin a nu leh a farnu chu thil awmzia han hrilh zawng duh teh mah se, ka veng him hman tho ang ti rilru chung hian Zawlbuk lam a pan tlang ta law law zawk a. An khaw Zawlbuk zawnah chuan han ding nghal detin Zawlbukah chuan thawm dim tak mai hian a han kai a, an val upa mutna thin a hre chiang thawkhat bawk a. Dimte mai a han pan hnaiin a va kheuh harh ta de de a, Val upa rawn harh la chuan phu nasa khawp a, Hlauhawm ka ni lo ve, Hranglura ka ni e, tiin a beng bula awn chhuah thum bal bal a. Thawm dim tak mai a val upa pawh rawn ding chhuakin Hranglura'n ral an lo hnai tlat mai. Amaherawh chu tumah chi ai lo ila, thawm nei lo thei ang berin inkai tho ang aw. Hmel ho chu i lo bar a khaih let ngat mai teh ang tiin a ruahmanna neih a han hrilh chu an tawng thawmah tlangval thenkhat an rawn thu chhuak der tawh a, Hranglura'n zawi thiuah zawi fiah kelh kawlh an zavai a hriat a, a han sawi leh hnu chuan Mahni thuam ria luhpui vek sa an ni tlat mai a ni. Hei hi Hranglura ruahmanna ni pakhat tlat a, nun chan an zirna kawng tinreng ngan inchah ngun em em chu mahni thuam zawlbukah chhawp tur tih hi ni fo thin. Harsatna an nei tlat lo. Mahni thuam theuh ten ban sap sap a, meina taka nun ngam ni hek lo le. Ral ho ten An lo inral ring a ni tih an hriat hma ngei a bar khaih let tumin an chin than tawh ang ngei chuan Zawlbuka'n thuam ri a luhpui te nen chuan kawtchhuah lam panin an liam ta hul hul mai. Zawlbuk kiang hnaih a pa thenkhat te an rawn harh takah chuan Hranglura te ho pawn thil awmzia han hrilh zawkin chung pa ho te chuan thenawm hnai an hrilh zel a, Khaw pumpui maia inthawt turin ruahmanna an siam zui ta mawlh mawlh a. An inbuatsaih hun chhung a rei lo hle mai. Khawsang valte zawng engtik lai mai pawh inpeih at reng tura fuih reng an nih avangin chu fuihna tha an dawn chu tunah an tangkaipui ta. Hmelma an nei an hre lo va, lei do an nei lah an hre hek lo. Amaherawh chu an khaw rawn run tumtu an awm tih chu an pasal tha Hranglur a kal tlang a, an hriat tawh miau avangin tute nge an nih lam reng reng an ngaihtuah lo. Khaw chhung luh tir loh chu an tum len ber a ni tawlh mai a ni. Mahni chan khan hmun tur chu tunah phei chuan an luah fel vek tawh a, ral rawn hnai mek tura chu nghak lel takin an lo thlir tawh zawk a ni. Hranglur erawh lungdawh ngheng a thu vei vangin a thal ngei mai chu a hum ran tawh a, khawthim a zual a, khawfing a chat chho dawn tlat. Aimithlawn ang chauh mai hi a lo ni ta le. Chutih rualin thawm erawh a thim phah ve hauh lo va, hriat hmaih chi rual a ni lo. Ral pawn rawn hnai zual tak tak ta. Hranglura ngei mai chuan a thal fang chu thim chhah zual lam ral ho rawn len chhoh mek na lam hawiin a tin ta vang mai a le. Hranglura'n thal fang a chhuah ve leh a chhuah ve thei turin thal hum mi tlangval 50 60 vel zet mai chuan inring phan tawh a, fei hum ho lah chuan mau fei an siam sa chuan inchhawp teuh mai bawk. Khawsang khua run ram vek tumtute tan chuan an hmazawn chu hlauhawm hlirin a khat ta. Thawm dim tak leh fimkhur ru tak chung si an rawn hnaih dal an rawn hnaih hul hul lai chuan Hranglura ngei maiin a thal fang a thawn chhuak ri ta far mai. Chutiang ang huna an khua a ruk a ral a rawn luh tumtute chu hmelma an nih an chiang tawh bawk a, timna reng reng an nei lo. Boruak reh duk karah na tuar chiau rawng rawng thawm a rawn chhuak ta chiah chu Khawsang val rual thal leh fei humtu ten an thuam an han thlawh chhuak ta tak tak a nih kha. Thal fang leh fei chu sur hian a sur hi ni ta ber mai a. Ral ho pawn chu thil chu beisei mawlh hek lo le. Mang angin an rak nghal nuai nuai mai a. In lam bunna, in lam bunna Tawlh rawh u, tawlh rawh u tia au tuarh tuarh karah na tuar ṭe rawng rawng thawm te, tlan chhe thawm nen, in sa seng ru ti thawm nen a ri nuaih nuaih mai a. Thal fang leh fei lah chu a la sur zam mawlh mawlh mai lehnghal. Mihring chu an tlu tam tawk ang tih hi chiang ngawih ngawih a. Hmel hmelma ho an tlu zawih zawih a, a tlu bang te hlau bak leng an tlan chhiat tak dawr dawr ah leh an tlan chhe thawm a hlat rual rual chuan. Hranglura chuan um zui rih loh tur aw, um zui rih hauh loh tur, chet sual a hlauhawm e, a hlauhawm e tiin an au lauh lauh a. Amah chu inher thatin Lalin lam chian turin Lalin lam hawi chuan a tlang kawh ta pawt pawt mai a. Mi 20 vel zet chuan zui nghalin Hranglura hnungah an kawh tha pat pat hlawm khawp mai a ni. Silai reng reng a la puak hauh lo va, thim tham zinga silai hmeh puah chu thil tih chi a nih loh zia Hranglura ten an hre chiang a, heta hi ka awm e tiin a tluk chauh a nih avangin silai an hmet puak hauh lo. Na tuar ṭe thawm leh rum thawm erawh kawt chhuah kiang maiah chuan a nasa tawh em em a, khawsang val la an tawm vek. Khawsang la anmahni ṭan hmun tu man chhuahsan lovin ral lamin an rawn khawh let ve na te chuan awmzia a nei lo, chu chuan him phah rih tlat a ni, thuawihna hi himna a ni tlat si a. Khaw mipui lam an phawk hru hru a, patling ten an nupui fanau te tapa muanin an ralthuam neih that ber ber an hum rauh rauh bawk a. Hranglura ten Zawlbuk tual an thleng vel chiah awm e a, silai tum hni puak ta thuai thuai mai a, chumi karah chuan thalfang thlawk thawm nen Thinrim rawl chhuah tuarh tuarh karah Hranglura'n Ngurkima te pui tura tlangval 30 vel zet mai a tirh chhoh ten Lal in luah chhuah luh chhuah tumtute chu an lo sai pawp pawp mai hi lo ni a. Lal in luh chhuah tumtute Lalmual an hlawm ta tawlh tawlh mai. Lal in lam hawi a, silai han peh puak de ve thuai mai chu Hranglura chuan ding meuh hian a han melh a, a silai dar bah lai chu laiin a tin vang vang a, a dam chhung nia a tum khat nan ral lam hawiin a pu silai a hmet puak ta. Amah pawh chu a nui sak mai nghe nghe a, a tum a hlah lo chiang hle a niang. Mihring tlu dawt thawm pawh chu hriat phak a ni tlat a ni. Lal in atang chuan silai tum hni rawn puak leh ta thuai thuai e. Kha keimah hrang thang lura khawsang pasal tha ka ni ngai e tia hrang lur ring taka au ri chuan Thuama leh Ngurkima ko chhuak tel nghalin Tlangval ho ten rawn lawr nghal tuam tuam mai a. Ral lam lal in luh chilh tum mi panga vel la ding ve thei te chuan an thuam an la chawi kim ve thap a. Chung mi te chu haw haw ti tih chung hian an hnaih ta tuau tuau mai. Mi panga vel chem leh fei hum a tan la khawh ve te chu thim teh mah se mihring an nih haih theih mawlh hek lo le, tute nge an nih erawh chiang hauh lo. Chung mite zing atang chuan tu man silai an lek kawh tawh loh danah Hranglura kah thluk pa khan a silai chu tlukpui tia chiang khawp mei nun ro An tlem tawh khawp mai tiin Hranglura au ta loh loh mai a, chu veleh khawnbawl Lalmual kil pha ho in atang chuan khawnbawl ho ten meichher lek chungin in an rawn chhuahsan ta sup sup mai. Chet la thei lek lova an hual beh zing ami tlangval pakhat chuan an dinhmun tur awm ang chu a hmu thiamin a hrethiam chiang viau a niang. A hma zawn chu sut kuak pawp mai tum hian a chem vilik chungin chet a rawn la ta thut mai alawm le. Chu kher kher a zawng lung bang sut tlang tum ang chauh mai a lo ni. Khawsang val ten chu tlangval chet rawn la phut mai chu inthlah dah hauh lo hian an lo beih rawn ta alawm le. Pakhat 40 bawr velin an beih rawn ta chu nia. An hneh lutuk mah mah chu buaithlak lek lek a, a thi zawi rang hle mai a ni. Meichher a rawn hnai ta tulh tulh si chu an mihual zingah chuan le an lal fapa Ngurhluna ngei mai lalin a hnawh chhuah tak a kha lo tel reng mai. Chutah le ruang te chu meichher eng hnuaiin a han hmu chiang thei ta a, Ngurthana nunna nei tawh lo tih hriat tak mai hian a lo tlu tel reng mai. Ngurkiman a ute pahnih, pakhat ruang leh pakhat nungdam a la awm a han hmu chu rum ngal ngal mai a. Nangni hian min chawk buai miah lova nun in tum hauh lo a ni maw? Ka thisen zawmpui te in nih avangin inchungah za ka ngai hram hram thin kha a ni a, tunah kan inring lo lai min rawn run ram vek in tum a maw? Tenawmah pawh hian a tawk chin chu awm ve thin asin maw aw? a han ti vang vang a, Ngurhluna chu a hnaih phei ta hmiah hmiah mai. Hetih lai hian Lal in hnung lamah Lalchhungkua te erawh Ngurkima'n a dah vek tawh kha a ni. Ngurhluna pawh Ngurkima amah pantu chu chiang tak mai a lo enin thinur luat avanga sai dawr dawr chung hian a nau ruang chu a han melh leh ngawt a. Nang mi hnawksak leh tenawm pa ka that dawn khawp che ti tuarh chunga rawn zuan a rual ta a. Ngurkima nghawng fik hmawk mai tumin a chem an rawn vai ngheng mai chu. Ngurkima a ner sak a, mawl lian leh ti tuarh chungin a u chem rawn vai chuan bum zauh a, a chem phek zawng ngei mai chuan melh pawh melh map lo hian a khel bawr a, an hem sak nghal thlawp mai chu e. Amah rawn bawhtu Ngurhluna a ek thawt mai. Duh tawk rawh, ka that tak tak mai tur che nia, mi hneh dawn chuang lo a tih laiin Ngurhluna'n ṭe ṭial ruan ruan chung leh an chhe lawh chung zel a. Ngurkima chu rawn bawh pawp pawp mai chu rual ta. Mumal nei map lo hian a chem chuan a rawn vai ta buan buan mai a. Ngurkima erawh chuan Hranglura kianga nun chan vawi tam lo zir tawh a nih zia lan chhuah tirin a u chem leng vel chu lo khak per sak nalh nalh mai a. Duh tawk teh ka that duh lo che nia a ti leh bai bai thin. Ngurhluna chuan chutia a nauvin a khawih let ve duh miah lo mai chu tlawmah a la nge a thin ur a zual tulh tulh a, vanneihthlak lutukin Ngurkima awmah chuan a rawn tlawh fuh ta tlat mai. Ngurkima pawh a tawlh dawrh mai nghe nghe a, mai mai che chuan lei duh tak tak a ni maw? tia dawk chhuak zawkin Ngurhluna chem hum laia tak mai chuan a sah sak ta chawrh chawrh mai a lo awm le. Ngurhluna'n a chem a hum nghet zo ta thlawt lo. A nau hmaah chuan a chem chu per ta nawlh mai a. Tih theih nei tawh si lo hian a ding peu ul mai. I ngam leh mi that la ti nia. In van nei hle mai. In chhungkua Hal khung vek cheu tum kan nih vei teh lul nen a han ti chiah chu Lal Ngurfela, a nupui fanaute bik bopuitu chu a rawn kir leh tawh a ni tih chiang takin a rawn lang ta. Rang tak mai a rawn hnaiin, Keiman ka that ngam khawp mai che, nun kawng dik zawh tum lo mihring, nangni ang hian dam reng in mamawh lo, in dam rei lutuk chuan Thil pawi in khawih tam tulh tulh thin ngai e, tiin a rawn hnaih ta pawk pawk mai a. Hranglura chuan, E khai Lalpa, tia lo dang chatin, mahni thisawm thisen zawmpui leh mahni fate nun em zawng nang chuan laksak lul la ve a, kawtchhuah lamah hruai ni rawh se, tiin rawl a chhuah vin ta thak thak mai a. Ngurhluna kianga ding ten tu man thuam an lo chawi tawh lo. Khawsang val ten an lo thu hnuai hmak tawh a, kawtchhuah hruai phei ulang phungin lo bei rawh se a han tih zawm takah zawng thuama ten thil awmzia rang tak mai a man nghalin tlangval ho chu thuaman Hruai rawh u, a han ti leh that a, rang takin tlangval ho ten Ngurhluna leh a thurualpui te chuan phih phar chhuak ta nawk nawk mai a, Ngurhluna an chhe phuh chhuak tuarh tuarh te chuan an beng a luh ta lo nge, Ngurkima leh Lal Ngurfela chu an ding ngeng ta ngulh mai. Ngurthala ruang leh midang ruang zawng zawng te pawh chu la bo nghal vek tura Hranglur an aw chhuah miau avangin kawchhuah lam hawiin an hnuk liam ta vek a, khaw mipui erawh tu mah la rawn chhuak suh un tih miau avangin tu mah an la rawn hnai reng reng lo. A ral muang tawh e, a ral muang tawh e, tia an han au lauh lauh hnu chuan Lalnu leh a fanu te pawh an rawn lang ve ta thuai a. Lalnu leh Lalfanu te an rawn lan ve meuh hi chuan an nuṭa te pahnih chu hmuh tur reng reng an lo awm tawh lo. Ngurhluna te ruang an lo la bo daih a, Ngurhluna te pahnih chu lo hruai bo daih tawhin an ruang tak ngial pawh hmuh zui tur an nei ta lo a ni. An dam chhung nia Lalnu te hian an hmu ve ngai tawh dawn lo a ni. A tuamah chuan i fapa te an tel tih an sawi lang hauh lo leh nghal a, a chhan pawh Lal Ngurfela khan Helaia mual a awm ho tih loh hi chuan ka fate an rawn tel ve tih kha tu man an hre tur a ni lo, a tih chu an dam chhung zawngin chulai mual a awm ho te chuan an vawng tlat mai a, tu man an sawi chhuak hauh lo a ni. Kawl a rawn eng det det a, ral lam hliam tuar te lah tu man an zuah lo, an dah tha hmiah hmiah mai a. Hranglura leh Thuama ho ngei maiin ruahmanna an siam a, raltlanchhia te um zui turin an inbuatsaih zui ta. Hranglura'n an inchhung a han lut hlawl chu a nu leh a farnuin la an lo kuah nghal thlawp lo thei lo va. Taia tiin an tap deuh par a ni. Hranglura'n e khai engmah hlauhawm a awm tawh lo a nia. Ka ven hneh em dawn cheu avangin a kaih pawh ka rawn kai tho lawk duh lo cheu a nih kha. Ka nu en teh he silai hi tiin a nu hmaah pu silai a chawi ta. Nu berin pasal tha Hrangkapa silai a han hmu chiah chu lo hai lo nasa mai. Chu silai chu banin ṭah hla a cham ta rawih rawih mai a. Siammawi pawn a nau chu chhuang taka lo melh ve vang vang bawkin a nau chu nghet tak mai hian a chelh a, a mittui a luang par par lo thei lo. Hranglura te tuala Thuama te ho Hranglura'n ral a umpui tur ho chuan an lo nghak thuap tawh a, rei tak mahni inchhungah tawmna chi ni bik hek lo le. Hranglura pawn ka nu ngaihtuam ka ni dawn hauh lo a nia. Kan khawhimna tur kawng kan zawh ri a ngai tlat mai tiin A pu silai chu kalsan ta hleuh a, a thal nen in chu chhuahsanin chak thei ang berin an liam zui ta. Hranglura'n mual awm chhung chu um mai tur a tul a nih leh an tap zawl thlengin kan um mai tur lah ni tiin a fuih sauh sauh bawk a. Nitla van vuai maiin raltlan chhia chu um ta ngat ngat mai. Ral ho lah chuan nileng mai pawh um zui tun nei ta lo chu um zui an ni tawh dawn lo a an lo inngai nge maw ni dawn ni. Hmun mawi val rual, sawmnga bawr vel zet mai hmun hrang hranga tlan chhia inhmukhawm leh te chuan muangin lui kam belin hun an lo hmang hem hem mai a. Ral atanga an mei rim lo man sa tawh hrang lura ten veh hnai khiau khiauin thawk leh khatah Anmahni thah mang vek tumtu hmun mawi val rual te lam thawi chuan chet an la chhuak ta thut mai an bawh ta huk mai alawm le. A huhova inbawh huk mai leh hual hman bik lo an nih bawk avangin mi panga bawr vel zawng a um a um phak chi rual loh hian a kawh hian an kawh pawt pawt mai. Damin an tlan chhuak ngei a, Chung mite um zui an han tum chu hrang luran a tul tawh lem lo ve. Kha khalai hliam tuar kha khawi khaw mi leh sa nge an nih chu han zawt phawt mai teh u. Khaw lama mi lah tumah dawp tur awm lovin kan that fai vek bawk si han ti a. Hliam tuar pakhat an han dawp a, chu tlangvalin hmun mawi khaw tlangval te an nih zia han sawi dap dap takah chuan i ti lawmawm hle mai. I thih dawnah pawh thil tha tak i ti a ni tiin a lu hrang luran a laksak leh hmiah mai. Hmelma chu zuah hauh loh tur a ti leh tlat tawh a. Mi panga bawr vel dama chhuak te kha chuan an chin an lalte hnenah te pawh hrilh ve ang hmiang a ti hmiah mai. Hmun mawi khua te chu an rawn er let leh hian hrang luran a ring tawh tlat lo. Mi ruang zo zai te a han chhutin hmun mawi khua chuan mahni run ngam leh tur chi niin a hre lo va ni. An lal leh khawn bawl te hnen atangin thupha chawina leh remna kawng an la rawn dap ve mahna le. Chu zawng a man a to ṭalh ṭalh khawp ang. Khaw lamah ni se sawi tawngin hliam tuar pakhat mah awm lovin ruang pawh hmuh tur a awm lo. An paih liam vek tawh a, Hrangkir Hranglura te kir leh Boruak a lian tha helh helh bawk a, kawt chhuan su luih luih mai a ni. Chu hnehna lawm chuan chumi ni chu a tuk chuan han hmang zui leh nghal zat mai bawk nen an kir leh boruak teh nuai a nih tak nuk nuk si avang chuan Hranglura ten an zinna lama an thuhawn lawmawm tak lam pawh chu la hawi hleih theih lova. Chutiang teh nuai kara nin han hman liam leh hnu chuan an ngawihpui ngat ngat an thuhawn chu a ni ngana a lo thleng a, ram mu tura thawk chhuak nghal mup mupin ram ri luiah ngei mai hmun mawi lam atanga palai hna rawn thawk tur te nen an intawk ta hlauh zawk a ni. Hmun mawi lam mite khan han ngaichang deuh a, amaherawh chu palai hmel hmuh tur a awm mai lo avangin i run ram law law ang aw tia thawk chhuak an nih vei tehlul nen ramri lui an intawh takah chuan inremna kawng hawng turin khawl an pan leh ta ngawt a. Lalte nena inremna saui tan dan tur leh Lei an chawi dan tur zawng zawng te an han inrem fel thlap hnu chuan Hranglura te leh Khawsang khua te pawh an zalen a famkim zualin tunah chuan nun zalen tak tak niin helhkam an nei ta lo. Ni a liam a, tuk thuan an bar mek lai chuan Ngurkiman a hun tak ni a hriaiin Ka pa nupui neih ka duh a ni tiin Thuama nena an duh zawng tak hmeichhia an tawng tak dan chu han sawi dap dap mai a, a tawp khar nan Hranglura phei chuan Bunghmun Lal fanu Zawlpuan a phahpui der tawh a ni a han ti chhuak ta chu le, Lal inchhung chu a reh duk mai a, Lalpa chuan a mit ti zau chung hian a fapa chu han melh kul mai a, Taia, dawt sawina chi ni hauh lo a nia aw, a han ti chu. Ngurkiman, ka pa, dawt ka sawi hauh lo, a han ti leh ta chu. Lal chu a ding hluai mai a, ka mumang chu ni si lo maw, ka fapa in nupui a neih duh thu a sawi ta tlat mai. Taia nu, tuk thuan kha bar sawk sawk teh. Thuama te in lamah leh Hranglura te in lamah inhmuhkhawm thuai thuai a ngai a nih chu, tiin a tur ta sek sek mai a. Reilo te ah Ngurkima hovin a nu leh pa lal in an chhuahsan a. Thuama ten an han kai a, Thuama chhung leh khat te lah an lo hawi hai nasa. An fapa Thuama chu nupui nei tur awm ang chi hian an lo ngai lo hrim hrim. Amaherawh chu thil lawmzia an han hre ta chu pa ber lawmin a kuk ruih ruih mai a. Hranglura nu leh a farnu te hrilh turin an tleh phei leh ta hul hul a. Thil lawmzia an han hre chiang zet zawng nu ber a hawi hauh mai a, Taia Eng mah i sawi si lo, a han ti ngawt a. Hranglura chuan, A, ka nu, sawina hun leh boruak a awm mawlh lo a ni e. Thu dik vek a ni e, tiin a nu han hrilhfiah ta chu nu ber lawm thawm a nat tluk zetin Siammawi thawm pawh tha ham ham tak chu a ni. Palai te in kal fel vek tawh tak tak a maw? ti a Ngurkima han melh chu Ngurkima chuan ni e, engkim kal fel vek tawh niin inneih ni tur nen lama ruat fel a ni tawh zawk asin a han ti chu Lal Ngurfela ngawi vung vung a, ngawi teh u. Chutianga inneih ni tur len lam ruat fel a nih tawh si chuan naktuk lamah taite thian dun tana palai hna thawk tura chet chhuah ve ngei ngei a ngai a nih chu. A ziaktu Mafakala hian thian a hawi nupui neih rual tir a uar thin si a, anni ho pawh hi nupui nei rual law law se lang a tha ang tiin ruahmanna a rawn nei zui ta a. Chu ruahmanna chu bawh zui zelin palai hna thawk turin an che chhuak ta ngei a. Ni a liam zel a, khawsang khua ten a ruala mo pathum an han nei zet zawng an phur tlang at at hle a ni ang chu Lalpa ber phawk a chhuak a. E khai, Lalnu nen hian inneih that leh ngat a ngai a ni, tiin Hranglura te nupui neih nia Lalnu nen an han innei thar ve leh ngawt mai a. Mo thar chan chang thar Lalnu in lawi that zan an kai thar leh vel chu khawnbawl ten an han bih kual der vel te chuan Hranglura te boruak pawh chawk ho khawlo zo vek chu a ni. Ngurkima nupui leh Thuama nupui chu khaw mipui ten tha an tih thu hi an sawi luai luai mai a. A tawp khar nana Hranglura nupui lam an han hawi leh meuh hi chuan mitin mai an melh an men zau belh a, Hranglura nupui hmel thatna leh pianmawina zawng zawng te chu Lusei tawngin a hril zo lo va ni an han ti chu hril zo lo va ni tiin an zawm rual ta dual dual mai le. Umm. Kha zawng kha chem leh hrei te pasal tha Hranglura chanchin kan chhiar chhuah thei chu lo ni ta e. Tikhan i duh tawk chat mai ang aw.